active har ngar thin khop maya tun tumero chu nu chuina thon thu tual that tu chanchin le a chui chuan chanchin kan ngai thlale don ani ziak tu sangte ren thlei ke hi tamzok chuan The Adventure of Mr. Black Wolf Trangkhan min mel hria to hlom karinga kaming dik tak ai chuan wala ti in min hra tamzok ma in karing tun tum kan nu chui tur hi Mizoram Christian rama hian a om ve theyang mo ti tur khoparap thla kani Raymond ho kan che chuana chanchin ka zia to hote I chiar to ai ngai thatoni chuan khang nu chuina thon thu hau tak le khir khan tak tak theka chu tuna in ngai thak tur ne na khai khin chuan a siper tluk vel chau ani karing eng tik ni nge ka chuak thei mai to lo kum kha le chen ka duat taka kalo en kol to ka sakor pa duat tia ka ko thin ka scooter nei ve chun vai thir chajong ne na ka ke ji ni ani ti chu ka ria thakhat chung chu ma chon em nei lo wakan oma wangin Raymond ale Janeti tenen po kanin mukhat leya ka phone ri rang chu ka han lawata hello Raymond Val engi ti a tuna tak chuan eng tiwak lem lowe ani chuan lo pheilok te o rang takin aron tia phone chu top ngal daya he nau takhi chu o rang takin ti thumal hi chiang ve em ringota min biak na tan phei chuan man rim berani hial ome ka sakor paduat ka ke ji miau to awangin basa chuangin Raymond te in lam chu ka pana nidanga minute som panga velek ka kalna thina khan dar kar chan ve te mek mai ka han mangral phota Raymond te in ka thlen chuan Raymond le Janeti chu anron chuak chi a min mu rol chuan wala ilo va thleng har ve khoi angi scooter anron ti ngala chu wang chuan alom karon thlen har ka ke ji dai ka tia awahan bui thak don ve kan motor la ka pai na chu pui dai sia Raymond chuan atia in pani in kalmai ula kan tia itel lo te chuan engma kan ti theinang taxi kalmai ang u atia taxi pom lo hi kan ti rama taxi driver pakhatin in hnuai khu alu alom kan belokange Raymond chuan atia phone mi a biak lai chuan Janeti lam chu enin Janet I thamo kan tia o tha e wal iwa thau sot ve inal sotalom nui varvar chung hian min changa ka chan let ve ma chuan Raymond chuan aron kaldone aron tia khoi ange kan kaldon kan tia tukina ruangan charna tin Raymond chuan mi lo changa ruangan charelo wala takhi chu o nimin singa po ruang troi cheto takan chara tukina ruangan charle bokalom alo tia ani le khoi mun ange kan kaldon sai ranga taxi alo thleng chia ehe avain me ve taxi honaron ri chia mai ngai tha chiang le ma teu sai rang lam pan chuan kan chuak ta ngala taxi driver palian trong buang chur mai le dam thuam mai trong chur chau lo chu ridang hriat tur po om lem lo sai rang tlong chu kanan thleng thla a khua lum uap chura no pang tu lo cheng no te chu tlan pelin taxi atang chuan kan chuk ta a Raymond chuan luimong lam chu kokin thlang lam koi ni na vela khuan kan kaldona taxi driver chu enin hriata ta hiami lo ngak donia antia avanin omdu don ve in phal chuan ka local ve ang chu hriata chuan muang fan rui hian atia Raymond chu ngoi wangwanga hriata bok chuan ruangan charna mun chu ka mu ve du renga atilea ikal pe thule kalang ule Raymond chuan atita a luimong lama chuan kanin zui thata a khua lumboka thana luang ngal zoya Janeti mel no check mai po chu sen tai hlara amai than lo luang chu hrudeu renga hriata chuan mami chu iwa chau tom ve antia nia ke korka hatait boxia ka kal lei theilo ala hlang im le o Janeti chuan antia Raymond chu Janeti chan tumin ron hoile ta
ma se hriat a bok chuan kan thleng trep alo ti vata Raymond chu kal le ngala thui po kan kalma chuan Raymond chu ding ta a helai mun hi ni hi chin chhe theiang ang chin chhe tumila atia ama chu kuna uluk em in chulai mun chu en kuala engma hre thiam be lo hriat paliana chuan triau phawa lung om chu charin tui chu lo vom ri bur bura chulai mun chu triau phau zol zaudoi mai hi nia nula tlangwal tan po zan thla eng hanlom na tan po anuam hle ta ve ang Raymond ale Janet chuan phul tlem omna lai chu uluk takin an bia chulai hnim om tlema bek deuh sal chum hring thut na hnu ni om tak hian alanga Raymond chuan zoi deuh sap hian ama khle mai ati ringota ama bok chuan tul that tu hian ruang pai tu ringotin helai muna hian kalpui hau lo mai ami tha kha helai muna hian ala dama ta hian a thut pui ni mel ati ta a Janet chuan nula kha he muna hian thui na that ta ni mel ruang pakhatan mu nen khan inzomna nengem alo tia ka hrelo le ruang pakhat kha chu chene to ema engma hriat thei to lawang nula ruang mu ve photila engemaw kan hmu belma na Raymond chuan alo tia chu hmuna kan ti tur ang kan zo fel nu chuan nula thita ruang chu hmu man ram tumin damdoi inamit thida na in lampang chu kan pan ta ngala nula thita chu tunge ani ti anla hriat mai lo wangin ruang da nei na chuan alo oma Raymond ale Janetin uluk taka ruang an bi kual lai chuan mithi ka hlau hran lowa ma se ka ngai na lo ani en po ken thadu lo ka hoi kual vel mai maya Janet chuan shui fei takare lumani mel khop mai tro atia Raymond chuan nia ma se ruang charna hmuna khan han tal vel na hnu ma om vak tlat lowa alo tia nula in cheidan en hian zan lama wak kual chi ni mel khop mai a Janet chuan tile a azung bun bun rang thin po abu bokani hi ti pa in nula kuta zung bun bun na lang var kual rai chu Raymond chuan a han tilanga Janet chuan a that tupa hian engwang that nge ni angle sumle pai du wang rok emo thil dang be se that chu ni mel loin ka hria an tile a Raymond chu ngoi wangwanga irin danang chi chukarin danani he nula hi nun tlada ve tak chu ni nge yang akuta hian sirin snu ma po awmalom ani chuan rin dan pakhat om thei chu mi pat mei chiat na pong sual lam thil anga lo ngai taila doctor te zo afu ber mai thei ani kawakalange ruang hi uluk le zolin lo endik ula ti in Raymond chu chuak ta ngala Janet chuan kan nulai chu trang ve na sa hle ni don hi aron ti chuaka intin nge hriata talotia enta che ruang hi uluk takati 5 vek to ania ma se kutin hian ente hei ner deuh sur hlom hi chiau phawa khan anin chai kual fe mai theini ma se tharum tho na nu ma engma an nu chia aum lo kha mak hle mai ruang zuk lama satu te chet na nu ma la kha misual nu han thup khopa na sa ni silo ti pa chuan nula kutin khem deuh nuan chu en wangwanga e khai kan misual pa taksa khoilaya emo chuan nula ham na nu ma mu tur om nge yang mole he tin kara vun thema om thlualom ati lai chuan Raymond chu lo lut ve chia doctor chuan pong sul na nu ma om nge ti soya ma se chuan misual chui chuana tan min pui kher lowa forensic lama kan la niam sia enge Janet mu beli neem Raymond chuan aron ti ngala nei te vaklo ma se nula hian kan misuala taksa kutina hliam nu ma enga ma chu nu chia nge yang alo tia rin lel tur tak ngial po om lawan nu han chui chu abang bo don hle mai ho photila malak dan tur kan soi hong chu Raymond chuan atia Raymond chuan engpo ni se naktuka sairanga kan zukal photang rin lel tur enga ma mu lo nei te po anom mai theisin atile a Janet chuan nui deuh hak chung hian boss iwa beidon melve
anni ai fing le biruzo ka kache chungpo min man chuak chat thei ni kha kan man emang atia ke chuan Raymond jeneti hi imanamo kalauti ve vata tuna thon thu kan chiar mek hi Raymond a thon thu tir lampang ania ama aziak tu thian pasang te hian min lo hril fu mai bik si lawa kan lo chiar mai ni e jeneti zok chuan ni ang chumole kanu phuba kalak nalama tanga in hrialom kan ni alo tia Raymond a chuan wal misual kaman to zonga chuan ala duom bera ala fing ber bok alo ti khawa na hau tak tak ma chon chung chuan kan nui ho le dardara enge kan ma chon le don ti ngai tu ran chungin ka ho taria tuk thuan e kham vele chuan Raymond a soi angin engem mu le hriat in be sein sai rang lampan bok chuan kan liam thlale ta a kan che chu dana tang ringot po chuan kan nu chui lai kan bang bo zia chu hriat mai kong pui dunga dor nei le in oma te chuan lut kualin khatwal thana thlen zan dar soma tanga som pani vel in kara nula pakhat le mi pa pakhat motorein phuran mu le mu lo kan zot thlami mi ringot maya ma se tuma in kan mi duang an mu thuan soilo anni tan po an lo mu fu hle ni lo chuan tu tan ma han hriat chi ani lo motor la chu eng motor nge ti hriat ani bok hek lo beidong tak le ngui nge in kan zui ho le ta hloma tun hi sai ranga nula ruang an mu kan zuk en fia tanga akar khatna chia ania hriat belero kan nei tlem hle thung kan hriat bel zong chu kha nula kha lalrem thangi sakor tui chuna om thin kan rin ange in ks kan tiang chiani ti zong kha kan hriat chu ni mai ni zan khan tuinge phur chuaka tuinge mu ti hriat tumla chu bu pol zinga hriautla zon tum ang hlau har sa ni boxi Raymond a po alu hai map ple mai ma se beidon na ti hian ati boy ve om ang poina lang lawa na tho tur malama om chu len nge tumani ti amela chuan lang chuaka inrin jing dar thum vela ka phone ri thum dur dur chuan min kai thau zoka har chiang manglo chung chuan ka han laka nga hello wal rang takin lo in siamang che minute na nuwa karon thengang Raymond a chuan ron tia phone chu da zui ngala a oria tang po chuan man mo zia lang renga rang takin khuma tang chuan ka thau nola bathroom lam ka pan ngala bathroom atanga ka lo let le lama chuan kan kota motor headlight eng pup pup chu ka mu ngala hon ri tat chumin ko na ni ti po ka hailo phekok po bun man to lawin ka bata sleeper kum upave to tak Ubuntu tribal ke nena inrem lo zet le achuatin atlin ba ka kezung trang lor suaw chung chuan ka tlan chuak ngala seat nung lama ka lu rual chuan Raymond a chuan apa duat lai kar nal thazet mai chu chak ve hian atlan chuatir ngal zoka khoi ange kan kaldon kan tia mel thum ruama enge kan ti don darkar chan bevel kalta khan handyman pakhat zanjung turin ruang mu ni ome atia motor chu tlan zoi hau lawani ti dar thalanga tanga kong chak lam phet marmar dana tang chuan alang renga minute sompanga vel bak kan tlan pon ka shelo kong koi ko lai taka chuan police soma tang sompanga vel turin loading thapa ruangero chukong sira om dan pa nga in puanwar khu in anlo mutir thunga motor kan da fel nu chuan chulam pan chuan kanin zui phei lok loka police hole Raymond aten in biak lai chuan ka tholim zunpo zungman local kani wangin kong chaklam chuka pana zunpa ka thil mu chukhan en chianga motor nia kani apoimo view dona ka hriata wang chuan uluk takin kan bel chiang vea Raymond nung kalo zui ve to na chuan ngai ru thiam na tlem min siam sak vea alan dan chuan heruang ron pai tu hi man mo takin atlan let le ani thok le khata speed alak thuta wangin metal rod le tayar inok salutuk chuan kongpuya motor niak atilang dum tarui ani motor niak chungun takin kan ennon le a taxi emo car then khat tun ma chuak ke pan lam dewani nge in langa tun na car thar lo chuak te chuan anom jok na tan le atimoi zual tu tan ke cha tha tak tak an nei hloma ani chuan Maruti 800 emo zen nemo po anima na le
Raymond ale Janet chuan ruang chu uluk takin an lo en fia ve mek boka enge an mu chu ka hrelo na a zo hun ni lo ka hriat awangin ngoi rengin ka en renga darkar khat don mai hunan man nu chuan kan tlan hole ta a zingdar thum valentine ka hria Raymond ateina chuan kan in zuilut le ta diala Val thingpui inang miang hanlum la Raymond an ati wang chuan thingpui tur chu khan chuanga sitting room lampan chuan kakal vele ta ngala Raymond a chuan tual thattu hi mania nula thattu bok khani tlatani a han tiringota ani nge yang asul nu en khan Janet chuan alo ti ve boka Raymond a chuan shui shual mangare hlum ve thawani ti angong dukrui le pilni na tangkhan a hriat theya phat rual loin mi pat mai chiat na po a man puile nge mai ti a hriat bok atile a nula beng be king kha omlowa ruang sai rang an char kha zungbuna bo thunga enge omziani ang Janet chuan alo zota Raymond atong le ma chuan tual thattu kha motor te chi taxi emo kar man lai chuak ke pandeu chi mangin khalai mun kharon thlengani mani in ring tok zetin kalotia Raymond ale Janet chuan min enroll thota entin ngai hriat Janet chuan min enran pa chuan atia kongpui chuat metal rota khan motor hniak ka mualom kalotia metal rota alang theidon emni nirenge ma se atlan chaklu ta wangle chak taka atlan kual popa wangin tayar le metal rod khana takin ain noka chu wang chun hniak khalang tareng ani katia Raymond chuan Val motor chu taxi emo car chuak lui emo ani iring ti namo alotia o akenu kha pantlata tin kalo changa ole ani takchu ma chu kan son hreta kan ngai theyang zungbun le bengbe chungchang ka chu serial killer te hian mi an tha in an mi tha te bungrua emo an ma ni hriat reng theina tur thil engemon kol thina Raymond chuan an tile a serial killer mo Janet nen chuan kan tirual thota oni e kan mi chuilai mek hi mi ro wale tual tha chak na khat ani mi a tha tur te po olsam taka mun fala kal pui thei ke e so ani tlang pui bok chuwang chuan avoi khatna tan phatrual loin serial killer rova tak chu aizola hian kan kol tlatani mi tha bel zel ma in kan man chuak ngei turani Raymond an ati rual chuan thingpui siam tur chuan ka chho santa a serial killer chuan kan ram nge ya min chen chil ve ta ni tin ka ngai to zui neu newa thingpui in tur ka ken thlak lai chuan Raymond a chuan Val engtiangin nge ma lai la thaberang le tin min zot khawa hemi hring mak danglam takhi chu o anung zui tu satlia mai kani ma se ka ngai dan po thu takla taka min ngai saklat thina chu chuan puitlin tumna na satak min siam sak thin sia ka hre mai bik lo ma se sai rang lama kan vatiang khan lo mun om mil ta kin bazo ko le chin chu that ber karinga ma se in thu thu ani katia Janet chuan tun tum chu kan nu chui hi top tlatani kan mi suala hian nu malian engma anu chhia du der mai silawa alotia Raymond chuan ama khop mai han bel chian veu pon thil thar engma mu tur omlo ma se rin le rual loin khang ruang pani te khami pakhat ko te thian ni engponi se naktuka chuan kan va thok chuak le photang chu atia zingdar somari rual chuan melthum lampan chuan kanin zui chuak le taloma ama saberin ruang mu na lai chu kan enfi ama sale phota zanlama khan kalo en chiang ve vaklova kongkol zawlai tak kong sira hung na thir mangan siam thanglama ruang kha oma chu chu kong pui sira kan va mu khan an lo son chuak to alo ni zoka Raymond chu ngoi wangwanga he pa hi pate takte chu ni hau lo mai achak hle bok atia engtin ngei hriata kan lo tia Val han en le la Janet hian pom chinte ati te daya Janet chu nui varvara Val min han pom chin la alo tia
Janet hi nula pian nal tok le lian lu tuk lo ma se nula te tia soi tur ni hau lo nula ruang kha Janet ai hi chuan atoi dewanga ma se alian zok dai Janet chuka han pom nula kong pui hung na lam chuka pan pui ta a Janet chu nui hak haka Raymona ero chuan uluk em hian milo en renga kong hung na chung hlang tur chuan ka han choi kang dona ma se kong chen bel zeta sang ani awang chuan ka choi khum hlei thei tlat lo Raymona chu nui hok hoka Val atok to aron tia Raymona vek chuan Val isha thiam mo khumi kham choi khum tur chuan tlema sang ve deuh emo nang ai chak emotal chuan ni ang mithi ruang ani miaw wangin azoi dona Janet ai kha chuan alet donin ri thialang chu atia ka sha thiam ve chi a Raymona chuan ni zan lama uluk taka kalo ento motor hniak dum ro mai chu han bel chiang ve a thu me win motor hniak chu han ena athawa pen nga vel han nung tola vala soi ang nge chu ni hi taxi ani lo chuan kar chuak lui engemaw ber chu ni a sei zong han en hian atia du to ka ruang omna le sul nu kan bel chian nu chuan muang changin kan hota a Raymona chuan motor chu ti ding chata enge ni ang tia ka ngai tu lai chuan kong sira buk te ni om tak chu ka mungala Raymona chuan khumi te khu zot chinang u ti le motor tanga chuk aruala in chunga chuan dumka vai pahni an lo oma min muthut chu an ham hai mel veu nge a Raymona chuan baya thil ka lo zot lok teng chu ati dam thupa vai pahni te chun la thamuang chi lo emoni tri deuh dak chung hian okapu zot ro an lo tia ni zana heta hian in rekem mi ang zat nge riaka okapu pasari om ni zanin mengrem dar som pakhat vel niang pona meichem omreng Raymona chu hlim mel sota amela chuan be seina sang takanei tharani ti kamua ni zana heta mi an lo kalem kal kapu tui ina tutenge lokal keima se lo kapu mithi kha omanti kasia anile baya chumi ta local ma chuan motor taxi chak tak lo tlani muem azo na chu hoin alo dong song tu tan chuan chhana hardon hle ani ti kalo ngai tu mek lai chuan vai pa chuan kapu keima ni thingal chilwak keima ke po kang lom hei akepha chungdur pup chu zuk ena Raymona chau ni lo keile Janet po kan hlim tlang ani ang kanin en ringota driver chui muem mutua ka ma se re chiang lo mai tuam tlata ama chu lianem ke aina lianem vai pa chuan miron koka kapu ai hian se jok lian jok bok motor chu eng motor nge ti kha taxi ni kapu a number se thayem kapu ke ma chiang lo chin chia po tum ma se chiang lo ni Hanris chin rim te MZ01B panga pathum pakat pani anunung pathum ni jok mai thei keima chiang tolo lom kapu chu buk chu phei khai jang takin kan chu sana chu hun chu kan lom na san ber lai le kan beidon ti sual tu mai alani don ti hre hau loin phur takin kan zui ho hloma Raymona teina chuan kan lut khom le ta a Raymona chuan zang khai fe hian traffic office kan kalanga khang taxi number pani te kha kan vazo tanga chung number pani te chu kan chui zui to mai don ani misual hi kan hlatlu duk to lo mai the ni motor ni ka tang ringot potul that tu chui chuak tu te kha kan ni miawa chu tiang number hriat sa le ngal chu ol sam te in kan rek chuak to nge yang Janet ilam chu hoin Raymona chuan Janet traffic ho office chuan lo vakalila dule vala chu lo chol ha dam se atia yes boss Janet chuan alo tivata chundar som pani le minute som panga velek ani boka
ke chu chol ha dam turin ka ho ta thunga chumini ni leng le zana po chuan Raymond a emo Janet emo po in miron bemya lowa ke ngei po in rin ai ol sama misul chuman chuak tur nia ka in rina wangin ha dam na hun nei nia in nga in ka mudor dora zing ka tho me chuan da riat alo ri der to a muang changin ka thowa voin lama enge kan ma chonang tiangai tu nau nau chungin ka mai ka phi faya chote kai kham nu chuan Raymond te in lampan chuan ka chuak ta a Raymond le Janet po anloin siam meka pusang thana tual thi chungchang kan chhui tang khan Janet po Raymond te na ala kho sarenga Raymond nu le patela fanu nei anlo ni boka fathar nei angria anloin ngai ve bok nen khoi mun ange kan kaldona kan tingal tonga wal mun khata chi kan kalangai don ani 5213 khangai ven zui ngai don lowa 5312 zokka veng hlui lama mi ani ome chuta chuan kan kalang Raymond chuan atia Janet chuan bese anga thila kalani chuan kan mi sual pai kan pan pha ka aum thuai to ang alo ti ve boka Raymond bok chuan ni e kan pan pha ka aum to rengalom chumi fia tur chuan kalang ule atia a phei khai zan dan tang chuan a phur hle ni ti a hriat mai Raymond chuan apa kar chu a han tinung wat wata veng hlui lampan chuan kan tlan chuak ta a kong chuk taka chuan kan tlan zela my school kan tlan pel nu chuan kong chuk lam zela chuan kan tlana Raymond chuan kar chu ti ding chata kong sira dor lo om lam chu a hoya kapi pulal hruai tlonga te ni khoi lai nge ni a han tia hruai tlonga zirtir tu khamo alo tia a ka hремia lo o ani lo chu helai hruai tlongan om lowang tlan thla ula veilama peng ma saber bulami khani mai atia Raymond an lom thua soirual chuan hruai tlonga te in lampan chuan kan tlan le ta a dor ngak tu min hril ange chuan veilama kong peng ma saber bula building lian vak lo chong ni leka sang kota chuan kan ding ta a kong kalu chungal hruai tlonga ti in ziak lam chu kan pan ngala pu hruai tlonga te na ni em oni e local ro enge nin du'a kapu in taxi MZ01D 5312 kha kan en du'a eng tianga enin mo makti mel deuh hian Raymond chu mela lei kan du dewa chupa chu nui hok hoka tlangwal isha sual chu ni em lo mo han ente kodzola sil polina in khu khani kha alo tia chu nui ri chuan engamati tak hian beidon namin siam saka engthil chi nge lo thleng don ti po ka ngai tu thiam to lo pon lampan chuan kanin zui chuak ta hloma pulal hruai tlonga po chuan miran zui chuak ve ngal boka pon sil polina in khu lun motor chu ama ngei mai chuan a han pot honga Raymond le Janet mela beidon na in pho chuak mek chu ka mu mai hau lo MZ01B 5312 chu ani nge ya Maruti car taxi le tak po chu ni ngei boka ma se a mel en chuan atlan chuak lo top ti tu pon an hrevek theyang atayar le in sik na laya chuan tlumpin bu an lo khuara a kong khar han hon zong te chuan a khurum ruma a chik tuara a chhunga chuan driver seat ti lo chu seat danga om hek lo atlem bera thalinga vel chu khoi chet loin chu hmuna chuan a ding to nge yang misual chu kan laka tanga hlataka om le ta tunge he taxi number hi manga tunge mai kor phena biru chuni ta angle beidong taka in lampana kan tlan let le lai chuan tuma tongchak na nei po kan om lawani ang kan thungoi thria pa tuma po in belawari fe kan thut nu chuan Raymond chuan misual fing takani ati chuak lola Janet nen chuan kan langoi renga misual fing tak athil sual ti tur uluk takaruwa mansa thlapatul that thin mi motor number ruk a man trom puin chu chu main thupna ta na mang thin ani ati zom zata Janet chuan vaipa khan dot lo soita se alo ti khawa a soi lowang dot a soi ngam karing Raymond an ati lai chuan min lau lu tuk wangin dot a soi pha ta poni zok mai thei ti pa in Raymond thu soi lai chu kalo po cha saka
Val, mishing te hian dot chu kan soi thei thewa. Ma se dot I soi ni chuan I hmel atang khan in thup thei lawang. Voi tam tak tum non to tan po mel dang lam mi lo dot soi chu har takani asin. Kha vai pa khan dot a soi lo ni ti ka hriani. Ati ban chara. Jenati chuan palian lam deuh vala aya sang deuh thasui nga takani ang ti kan rin bak chu he misual chanchin hriat bel kan la nei lawa. Eng tiang chi nge ma kan lak zelang le o. Ati chuai raya. He misual hi alo fingin remalo hreviau po ni theye. Ma se kan laman chuak don khopalom. Ma se eng tiangin nge bul kan trananga. Eng kong nge kan zo anga. Chu kong chuan misual nen chu min hruai thlengang em ti chu uluk taka kan ngai tua ngai don ani hi. Raymond chuan alo tia. Ruang pathum se tan char nuwa po. Tual that tu chu tunge ni hriat alani lo wang chuan mi puite au tho maring hle to a. Police te dem na o kale deu so na chi sang media ten an chu chuaya. Chumi phena chuan ke ni ho chu buai takin kan oma. Keima ania police ho te chunin ngat thunga. He thon thui Raymond te police an lu mami to khani ti kha kan soinon le ni e. Dik taka soi chuan an ma ni kutla a misual chui ai chuan voi tam tak misual le thil ti sual tu lo man chuak to Raymond ko ta da chu fin thak zok don ani ti an hre ve reng ani. Ma se Raymond ngei po chuan eng ruai ma min la thlen pui si lo. Kan nu chui lai mek chu kan hoina lama pianga atop mak zel mai si. Builung tok an soi ang main nu kan chui lai chu top mak zel sia. Zan lama ngai tu an chi sang ka sen na sata wangin ka tum ai rei kaminga. Kamuthil le nu chuan ka lo mu tui hle ani ang. Zing lamdar khat vela Raymond le Jeneti chuan voiceari velzet min ron bia kan tum hi lo nia. Zing ka tho nuwa ka mu chau wang chuan belet ngal to lem lo chuan bathroom lam chu ka pana. Ka kalpa chuan zing dai film zone ta tangan puan mek chu ka hriat awangin ka ding chota. Ni zandar khat vel khan durtlang le bongkon in kar durtlang lam naya me cheno pang ruang charani le ta. Hi thakhat chunga ruang voili an mu na ni ta. Heti lai hian police lam te chuan thu chua engma an la nei lo wangin mi puiten an dem na thuan au chua puina sa hle to ang. Heng mi pali ruang char to te mi chia vek an nia. An zawai hian mi chiat mi patna lam hoya khosak puina nu ma om vek nia soyani. Tin mi chiat te no chi zuar man ne ruai chua mai thei vek an ni inalang. Ati bak chu ka ngai thazui to lo. Man mo takin ka mai ka phi fai sok soka. Kanu in min au po chu chang to lo in rang takin kain siama. Kong pui lama chuan ka tlan chuak ngala. Raymond ate in ka thlen chuan mut kham lo ti hriat taka Raymond a room atanga ron chuak mek chu ka mu ngala. Jeneti ero chuan thing pui alo siam mek thung. Jeneti hi Raymond ate na khosa ve kan ti to kha. Val, iwama ve. Raymond chuan tho phang o tham deuh chal hian atia. Jeneti po chuan Raymond atong ria wang chuan miron envata. Raymond chu bathroom a alut ngala. Nia ni zan khan ka lo mu tuilu tuka. Tukin chanchin thara ruangan char thu khan ron puanga kan tia. Nia phone pic thei si lawa kan kalsan tamai che ni kha. Jeneti chuan atia. Mason na omem kan tia. Tlem chu ome misual chu kan nai tial chuan lang. Engtin kan lo ti le a. Jeneti chuan ruang char tu ta soidanin khanula ruang kha kong thang kha ma pai tum ni om takania. Ma se thoma om ta ka wangin aman mo lu tuk na lama kong thang a pai liam man loin kong thang lama luang buk lo omin lo dalani ome. Ruang mutu te ka chhozong atlanan nia. Taxi pakhat achunga palian le sa thalampang muimul lam deuh ngolu tuk lawan mu thu chiang takidan soi thei nge a. Atia Raymond churan chuak ve chia boka. Ani chuan rin hlel tur kan nem. Vai pa soi mai tuam ti vel nen kha chuan avain person ta ve. Kalau tia. Raymond chuan vai pa khan akal lama mua. Ni zana mi te chuan a holaman muthung. Palian sa thalampang ani boka. Vai pa soi angin taxi bokania. Atia. Jeneti chuan mai chu tuam ve tho ni lom ni alo tia. Raymond chuan ni e he misual hi acherowa ang reng khop maya.
maya tuam na nu ma ni om tak chu nula kut tron khom na ta na manga lukhum fan thei mit le mai le ka om na tura re kuak chuba ka kan nulai ruanga khan mi pakhat nu ma ni ti chiang zual turin hruizen manga re na nu ma aum bok atia ma se he mi sul hi khoi lai hmuna nge om tunge ni kan lo ti vele thora wal izo na te chu hun rei lo te a chani na om thei to ma na lo ngak photla voin lama ruang charna mun kha uluk takin han en vele shim shimila thang atia choi khamandur tlang lampana kanin zui chuak le chu ril ruwa hlo thon na le be seina ain sa thial ome enge kan han mu belang beidon na nge ni ang be seina ruang an mu na mun chu kan han thlenga motor atanga kan chukrual chuan tuma in ril chop kan ngai lo kan ti than to le kan ti fo dan angin ruang an mu na lai chu luk em in kan han en kwal le ta a man mo hau lawa en fia kan ni boka na thel tla nen lam chuan kan thailet vel vek ani bere ma se ke chuan engma ka mu bel lo mai ni lo ka be dong ngoi to zok jeneti chu ngoi renga Raymond ero chuan food pet hung na thira puan zai tangwa wa chu uluk fashion hian a thleka puan sen zai pani om velek food pet hung na thil engamani na tlak por na siam laya chuan atangwa wa a Raymond a chuan min hui zawa ka pheirual chuan jeneti po chuan Raymond alam chu pan ve ngala Raymond a chuan wala food peta khian handing chinte alo tia engatan nge ti po khre chuang lo ma se phun noi loin food peta chuan ka handing ve thuaya thir bo khan han kun te le an ti le a thir bo chuan ka han kun thla a o atoke kan mi sul pa chu a om bor anu te hnuaya hliam te nau deuh anei don ani hi Raymond a chuan atia engtin nge chu chi hriat theia jeneti chuan alo ti ha a khalai puan zai tang khan en ula alandana chuan ti sat la thar thave tak puan la thatak ani nge yang achan chu puan cheto lam chu ni se tuna puan zai kha om loin misual pa korero zau takina tret thungang ma se a puan ala that ema wangin zau taka tret loin azai tlem te hi nut chia ta zokani man mo taka chenia wangin akor kai chetur lam hi angai tu man lawa athir tlang siam dan khan en ula akor ha kha tai popani chuan ama po tlem tal chu hliam nge yang achan chu mor kha zumin a hriam thale sia atia jeneti chuan ngai san mel takin Raymond a chu mela ke point ka ngai sang ani Raymond a chuan ka keda na bula niak fia vak lo lang bula chuan aron kun hnaya enge soile don ngai changin jeneti nen chuan kan lo en ringa kan mi sual pa hi na thom no thla khat om hle mai atite daya kanui zalutuk chu kanui chua khok khoka engtin nge hriata inin mel hriata mi tin ka zot let ngala wal he phei khok nu hi ruang charna pianga alom zia bazar ruangan charna bul ti lawa kha chuan om vek phei khok ngai renga bunani chuan ain thla khat le ti na ni mai alom atita a in lampan chuan kanin zui hole ta a Raymond ate in lambok chu kan pan ho le a nidang anglo takin Raymond a chu lim mel veu hian alanga a chevel po chu zang khai ang reng phiana eng tak chu ni mo ti in ka en liam ve mai ringota Raymond ate na chuan kanin zuilu taloma sofa chunga chuan thut pa in jeneti chuan Raymond engi motak thil thadeu hriati nei ni lo mo ti in a han zota ke chau lo pon Raymond mi zia chu dang hle ni ti an lo sheve tho ani chu thil thadeu mo hriang chu mole thian pahnih fel tak tak ka neya chung zinga chuan pasathanel nol ai chuan asam sei zok hi kangai na zok boka antia vel tak hian Raymond la thazula zia zuwa thini chu o jeneti chu nui varvara chu te chu mana tangai hriat to sa nia tuna enge alo ti ve zaya Raymond a chuan thutak deuh zok hian zanin chu kan ina hian wala lo pheisela chuan jeneti hian in bel tur thom na sexy deuh lo thlang bok sela atite daya
ki ai ma chuan Janet chuan angai na hriat lo mel zawk inga sexy deuh tak ka ti ni chu Raymond chuan alo ti le maya inga tan mo ele wala na mu chak ang chu ka ti deuh tak taka kan mi sual pa thlem chu nan mo le atia mi sual pa chu khoi ange omi hriami kalo tia hre chiang chi bik lowe ma se risk kan la ang ati le maya khoya zan lo thleng phot sela kan men rei deuh chu ngai le don ani chu val i hriatiro zanina ilo len phe ngai ni chu ti in Raymond chuan miron ena hla om deuh te khan min chet pui lenge kan tia eng tia hla omin mo damdoi inani ni chung engma hrelo mut le te kha hla om alo mo le kati chuan Raymond chu nui hok hoka voi khat bianga chuk i hlo pha kha a thave tho ni lom ni ti min chai zui zata Janet ero chu engma soiloin alo ngoi reng thunga tun tum chu khatianga om le ni chuan bianga chok ni loin muya ka phal to ang nui deuh tat tat chung chuan Raymond chuan atia hemi te pani in kara hian ka hriat velo in lei chin na engemaw tak chu omani chiang mai zana kan chunga engelo thleng don tiangai tu nau nau chungin in lampan chuan ka hota a zanina kan ti tur chu eng tak niang mo kan milu lul pala hian engma min hril chiang du si lawa tiril ru nau nau chungin kanin chunga chuan kalut ta a zan chu lo thleng har ka ti tak zet to a enge lo thleng don ti chu karil ru lu tu berani zanri ei khamatang chuan man mo takin Raymond ate in lam chu ka pan phei ta ngala Raymond an milo mu chuan val ilo thleng der to ni mo chuti em man mo angai lo sin ma se ilo thleng ma to sia apoi chuang lowe alo ti ta daya mani lo ma thil hriat fi thoi thoi chak na kalain Raymond ate na chuan kan thu thapa dariat dar kwa dar som man mo lo ngai lo hle tak mai ti ka chuak chiang hle to ma se Raymond ala chuan engma ala soilowa engi muti tura han che chuak tur mel po ala pulo hrim hrim ringot mai a thua secret a pet ko a fop khutul tul ringota Janet nen chuan engi mo thu hote te soin anui dun kor kor ringota dar som pakhat dar som pani kaning to lu tuk chu thut hlenga chuan kamua kama ti tur ngai tu to mi lo chuan kamu hil ta daya mumang kalo nei thoi nge nge a kamu manga chuan ram hnuai thim rek ruka hian Raymond ale Janet nen engemaw zongin kan lo kal hoa chu mun ral trizeta chuan kan lo in zui tham thama thok le khata ka hi min ran hup sak thuta ka har chiang khermai Raymond chu ka bula alo ding renga beng cheng lo turamin signal na tan aku zung chal chuan a hmuhi ti sia kal tong le alo ti ngala Janet room kong khar churan in honga karei tlangwal thri sel dam thaver vor thi sen zong avatilum rang don tak em pon fen ching lutuk mal zat ve chung lampo akhu tro kang ti tur khopa ching le ton zawar chunga jean jacket tong cham angreng takhi haboka aton zawar hak chuan anute ko la mai chu a reng mam hana anwaya chuan engma a hato lo ni ti alang renga Raymond nen kan lo en renga wang chuan a jak dewani ang apon fen tlang chu apot niap niap ringota min en reng don nge na chu kan thok don atita a ina lutuka wala tirole naro pui thok tur chuan in pe to mo ti pa in Raymond chuan a jacket chu ha a pon lampan chuan kan in zui chuak ta a Raymond chu ding data aizol kho pui meu po are vung vung to a veng then khat khoi molaya lo ming rei fal deu le akha to ka motor light eng le pap pap thin ti mai lo chu thom dang hriat tur om to lo Janet ihlawem iupurem Janet lam chu ena hupur lowe ma se kein cheidan hian min ti lai tlata Janet chuan alo tia ma se angai meu sialom le nangma engkim kan ngatania kan lo en reng don chea
ni china ka shil to chang khan fin fiana i du to ki mu huna mi ron sik na langa kan ron lut nga lang Raymond chuan atia val ikal do nang o Janet kalma saro le ati zui nga la enge mo ka hriat velo loin shil chuan ne ni khoilam panin nge Janet chu kal don ti uluk takin kalo en reng ringota ka tum lo le ka be se lo lutuk lampan chuan ain hera athil ti tur chu phur ve le ani ang thokal ham hama Raymond te in hnuai pan na stepa chuan chuk thla a kele Raymond ero chu kan din na ngai tanga insonin kota taxi ding mana sai ranga kalna ta na kan man phe na tang chuan kan lo ena Janet chuan kongkhar pakhat chu ki kau kawa voinga vela ya kik manang in chung lama lai churan on papa kongkhar churan in honga hriata taxi driver ngei khani ti apalen dan le achet vel dan tang chuan ka zuk hre theya enge an soi chu ka hre theilowa enge mo chun soi ani Janet chu luta kongkhar chu in khar zui ngala achung lama kal rik rak thom chuan Raymond chu ti phuzok in ka hria stepa chuan dim takin kanin zui thlave ta a Raymond chuan ro man lok sa alo nei ni nge yang tukver dar thalang zona chuan lon kaina rem takin thil engemaw hi ain do a parda ain zarlem lo wangin in chung lam chu du to kin a hmu theya ma se miron hmu ve thei tho wangin film khur fe ngai tho mai Raymond anen chuan thom dim tak le bir thei ang ber chuan kan en takara hriat chuan Janet chu ai ti hriat fashion hian a mela amit meng rop lutuk chu atle kor hian a hriata Janet la tum nei sara na che ani boka hriata bula chuan a tol phei hrata hriata chuan sum zo to lo ani ang Janet chu ku ngal chota ma se Janet zong nula fing takani boka ana tho tur chu hre chiang boka nial ni hau si lo moi takin le za zum mel takanui se chungin hriata oma chuan alo nema hriata po atol hla vele mai boka Janet chuan akor mora chuan avachela zoi muangin ahan hli saka Janet che dan chuan hriata chu ti phur le nei ti alang reng maya Janet chuan hriata om bor chu ahan zut kwal dan dana abeng bula chuan engemaw soi sapani ti ka hmu theya Janet chu thowa pindan lu na tura ti sat in bang khom chu keu dan dana ti sat sen lian deuh tak chu ahan ha a hriata hmu lai ngei chuan ahan ha a ama apalian boka hriata ti sat chu thol hle ni ti alang reng mai ti sat hak rual chuan apon fen chu hlip ngala hriata hmu nam ti lutuk chu amita pong zor zor hialin ka hria Raymond ero chu a then sak thunga Janet chuan akor hak lai om chu bi zewa ka hre thiam ta Janetin akura hli sakhan hriata oma hliama om le om lo aenani korsen hak so food pet hung na thira la zai tang nen khan ain zom le zom lo hriat na tan hak sak vel me kani so nula zeile fing tak chu vani em Janet chuan kan omna tukver lam chu ron mel zawa akuta ti chet zo chu min signal na ni ti ka hre thiam mai Raymond chu dim takin lea chuan a chuk ngala film khur em in chuk tumin kain hera ma se ka che sualta le lama del bet tu Raymond a chuk to wang chuan kain her rem zong chuan kan thut na mor le lam chu kang foka ari rum ruma lea chuan ka tla thum dopa in chung lama tang chuan por fe hian tungani minen thailo aron ti treng chuaya Raymond chuan miron ngai vena tum zeta ma se in chung lam chu mel le ta zoka atlan let le ta zoka kongkhar podritor ri na zui ngala luhai chuai chung le mong na vung vung chung chuan ka wak chho ve ngala kongkhar chu lo in hong huawa akal na po angam lo tongani ti hriat takin a koi kual ngoka Raymond chu lo ding renga a en na lam ka va en chuan a din reng chan chu ka va mu ve ngala hriata chuan Janet chu ku betlata angonga chuan chemte hriam mel tak hi alo chuk tu ran boka Raymond chuan nel om lo le chiang fek fok hian hriata chuaro atia hriata la chuan pen khat po ron pen nai to su i chet lek chuan in thian nu hi khovela tang hian a thlok chuak ngalang ati cher cher mai sia khanula pangai tha te ang kha chuan iti hau lawang ikut khan ti chelek te i ngong kha ka thuai buang
Raymond chuan ati chang faka hriatala chuan ngai nep mel zet hian nang khan min thuayang mo zonga ka thatang che ati ve mia mai boxia khang nula te kha engwanga that ngei ni Raymond chuan an tia nau va hai rak su tuma ka thatlo hriata chuan alo tia I oma hliam lian vak lo kha ruangi pai na lama food pet hung nai na tai na che ni kha chuan Jeneti hak lai kor tret kha ruangi pai nai ti tre ani bok chuan zungbun pani ikut zung te ve a ibun kha nulai tha te pani ta kha ni bok I hur her tukhum pon wanga tuali tha na kha ka hai chuak vek to Raymond chuan ati fiak thaka hriata chu nui lui ti hriat zet hian anui huwa Nava email and I chuan thuak in a ship mai ka ti min man ta sa boka I thian nui ka thatanga keipo ka thi bokang atita a Raymond chuan minron mel zoka in ring turin min du ani ti ka hria Jeneti chu ka vaina zam mela pu hau lo ani ti ka hmuwa amita siai zawa kan lam hoya ku be tlatawang chuan hriata chuan a hmu ve hau lowa Raymond chuan keile ka thian ta chunga hian engthil poima I khoi don lo misual chim tak chui lo ni e isual man chui mu ang keima nge hian isual man chu ka pe ang che minron en zoka Jeneti chu va mel le zoka Jeneti chuan alutle mina buzewa Raymond chuan tuna ati tuara Jeneti chu thu niam thuta hriata chuan thil thleng thuta chuan ham hai dewani ang chulai hun olrei lo te chuan Raymond chu malam panin atlan chuak zoka Jeneti kun niama wanga hriata mai lo langa chuan a hnek ringal chora hriata chu palian hlema se aleng lupa Jeneti chu thu noka angonga tang chuan thi senaron luang chuak ngal zoi zoya keipoin hriata bul chu ka thleng phei ve chia dima trul lo ti hria in hriata pai phei nok lai chu ka thei top tak mewin ka tlo zui ngala cement bang chu deng chora alo let phele chu Raymond chuan a khabea tak alo dom sia hriata chu thal topa anar le ka tang chuan thi sen alo luang chuak ngal ngoya chuata chuan pai ang derin a thal dera Jeneti ka hre chuak thuta ka va en lai chuan Raymond chuan alo ko meka Jeneti chuan a shok chu dom vonga akut kar atang chuan thi sen alo luang chuak poka Raymond chuan hlau thon mel takin akut chu han lak son saka ka va pan phei ve ngala olal pa le mishing hi ava van nei thei em Jeneti hliam chu centimeter ni lek pon hniam se he khovel hi chu san nge yang le ma se a shok le a khabe in zom na lai taka vun cha deuh zon taka hriata tlutur chuan alo zai hi alo nia engma poe khoi lo tok chi ani hriata chu room trua Raymond mela chuan thinrim na mei pui aron in chep me ka ni ti ka mungal mai a tho loka hriata mulai chu dim lo bak sak hian a tham tho nola a hnek zui ngal bora adu to ka nga meu chuan hriata mai chu thi senin aluan khat vek to a Raymond chuan val police han phone ro le atia phone ka man lai chuan Raymond chuan Jeneti chu ku hle a minute som panga hnu vela chuan police ho ron thleng khupa Mizoram atwal that tu serial killer masaber le Maikor phena biru mishing chumanin omta